Siaha Pastor Bial KTP Conference buatsaih in photo booth a siam mek a ni a hei Uruati te Marthawi te hei Uruati te chhun lam atangin ih aw kan sawi dawn a an dah hming a kan theihnghilh daih chu aw tidar chhun atangin a buaipui char char a rim pawh a hne tawh mai thei a ni aw aw a ni ang thak sep sep ang hei mawi takin tunah chuan ei photo booth kan siam tawh kha chu la lang rih lo sela nichina thawmhnaw dress mawi deuh nen kan la dawn a ni aw then meilum ten aia an nioki pavalai KTP aw pui lo hei Mawitei China khawng a saw. Mawi dawn khawp keini thil hring lampang ngaina kan nia ram kan kal aw tak tak ania thil hi ih forest te pawh hi hei kan kal hian kan sat mai mai lo thingkung kan hmu changel te kan kit duh mai mai lo a kan hmangaih aw kan hmangaih em em a ni tunah miss te hi kan lo kawm ang a he ktp conference inbuatsaihna i chau em chau ve tawh khawp mai eng nge inbuatsaihna te hei inbuatsaihna hi ka mawp mawp a ih mite hian mawi loh kan hlau khawp mai a chuvang chuanin. Mawi tak an lan theih nan tunah hian photobooth tur kan buatpui mek a, inkhawmpui hian hlawhtling lo ang tih kan hlau khawp mai a, tisa leh thlarau lamah nuam tak an hman theih nan hei kan theih tawp kan chhuah a ni tih kha ka lo sawi ve a ni. Le kan lawm hle mai keini ang te min lo kawm duh a min lo chhang duh kan lawm takzet hlim leh lawm takin nuam takin conference in lo hmang dawn nia.